Alan Maidana chuan Elmira Correctional Facility hi inro pui takle kut them thiam te sul nu kullian pui te po ang hlea amai ro chu chung lama chuan chu tiang chu ni mi lo Alan dan chu inbum na mai mai ani thir kong khar lian puin an khar nan to cha chuan moyanga Alan na bowa a hlau om na aronin larve thin thunga tanin ven him that ber maximum security ani nangin mi hlau om le misual berber te an khung khom na ne ya tangte hi misual rol mi le sa te pongsual mangte le tual that tu te an ni hloma chuwangin tharum thona po ami khwal lem lo thil thleng pa ngai le thleng fo thin ani ya in sual na tanga hriam hrei cher chopa loin phil tanok nok te po a thleng de urenga misual taktan po dam kho chuak tura be fe nga yani awangin hetanin hi Elmira ti aya Elmira shrem mun tin a hming athang jok nge nge ne tanin ven him na hi tangte be seina ti cheroi tur khopak khau ani tel boka avela chuan ven him na tower pasarioma chunga chuan silai ne na infam officer te anoma palle ral kheldar manga ven ani tel boka alaili bera chuan F block anti lungle thirasak in chhongli sang tak mai chu ading lu bokane F block chunga nun hi a ha thlakin a che ple bok tangte chu sel fitriat fit so maliana midang nen khungania che chona tur tak ngel po om thalowa chol hadam na tan atlak lo tlukane hetiang munche pa hi chuan selan lu pui te chu an thian thaber ani theya an thriom na thlen tu mang chia ani thei boka tuna kan soibi ka chuan tlan chhuahna an thurual pui ani ve thei bokane F blocka sel chhong sang bero om te tan chuan pon lam khovel zalen na athlir theya F block sel chhong sang bero om te chuan pon lam khovel zalen an thlir theya in rem na chi khat niin an chan phak lo tur an mu phak maya oma chung tang te zinga chuan pon lam khovel suang to mai du tok lo ataka zalen na temle ngei tum tlat mi pakhat to ma aming chu Timothy velani midang ten Timothy an mudan chuan panelom le biang biak nuam tak ania ma se chu chu alem chan na man ruwa chau niin ami zia tak tak ati langai lo Timothy vel hi misual le nun rong lo om tak mai ania pong sual mang le tual that tu mei chanau pai lai pong suala that tu ania aswa sual na wang hian kumsomli pakwa tanga dam chung lungin tang tura hremania kumsang ni le pathuma khan kumsom panga chung tanina hian hun amang to chhuah zalen ani ve huna me chuan putar ni to don tin ria chu hun chu nga renga tumlo zalen na kong dang adapa tlan chuane ni khachu gym tual zola omlain F block in chung lam chu athlir chawa akong tur an mu chuak ta hlau sel chhong sang ber chunga chuan zola oma chuta chuan boruak lu le chhuahna ventilation system a om ti hmuwa fen lian pui fit nga bial tur hi aluminium nem chi an khangin akhu ti hmu theya tlan chhuah dan tur aswang to thiam ngal engtin emotak inchung zola alon chho theya fen chu ati che theya ni chuan in hung na le veng tu thua thip paltlang ngai don lowa inchunga tang chuan kong dang zongin zalen na azong thei don ane amai ro chu harsat na lian tak mai om vela hi F block chhong noi bera oma inchung thleng tur chuan chhong thum le achung zol apaltlang ngaya aro man na hi apuitlin don chuan chhong chung bera a in son chawanga yene F block chhong lena chhauturin vela chuan chhong chung berami pahni mutheina double bang bed cell alu pui tur amamo ti hrathiam ngal mai chu aya poi mozo ke ro chu a om pui tura athunun thei tur le rin tlak tur aro manna puangzar lo tur le veng tu te hena soi chuak lo tur amamo a chu chu Timothy Morgan ane Timothy Morgan hi mirok trumin taxi driver athata kumsom ni panga tanga dam chung lungin tang tur hremania veila ang thovin hetanin hrem huna tanga chhuah hi achak ngoi ngoi
Anni patni hi inresa neya I bloka hlawh ngai te enkol na programa sel khata harsat na om mi alovin anlo om dun to vela chuan Morgan hi mi thu thua om chi ni ti hria arwa man na po apom pui don ti hreboka vela chuan tlan chuak tura arwa man na chu Morgan hi hrilin ani poin zalen na kong alo zong ve mek boka vela ro man na chuan a min ngal thlap Morgan hi midang nen F block chong chung bera hian anom dun meka anro manati puitlin nan Morgan a chuan a om puipa chu son chhuah tir adi langaya vela nen anom dun theidon ani I blocka an pahnih hian buaina om mi lovin anlo om dun to wangin veng tu te chuan ngai thatakin an dil na chu an pompui ngal boka vela le Morgan ate sel khatan lu chu tlan chuak turin che tan tum ngal ta zat ma se an tu mangin thilo olai don lo top mai an pindan chunga chuan tuk veremo boruak luna emo han kher bel thei tur chi engma om lowa akong om chun chu an pindan chung concrete cha thaleng long tak mai kera achung zol han ponia apoi mo masada ber chu an thil kher thup na turane concrete an ver chuan an ver na kwa chu alang sar don lutuka vela chuan chuan lam thata ka siamin veng tu te hnena an pindan pon hallway ha engan chitrin chu a eng lutuk tina phun noya chong chung bero om mani to wangin laiteng chuan an mutati boi thu soin an sel chung chu noi dum an dilta a maximum security tan ina hi chuan tang ten an mani thuwa an sel ti fayemo rong noyemo an du chuan veng tu te chuan ngai thatakin an phal sak mai zel boka vela te thian dun tan lom na tur hlir ani ta ome sel chung dum hian an ker kuak chu thup ati ol sam em mane an thil ti lai thup nan tang te ti dan tlang pui an mangtel boka an sel ma bed sheet an zara tang te chuan in thierna an mandonin midang in an hmulo nan bed sheet hin zar thina chuwangin bedsheet zar hian veng tu te ngai ati thalo ngai lem lo in thup na thatak kan nei hnuwa chuan concrete sak tak ver chiat theina tur man ruwa an mamo leta chung man ruwa te chu sel dapa veng tu ten an hmu palpoa anen liam mai tur chi ani tur ania rem mai in vela hi thingan de na workshop a athok thina atira chuan workshop a hian zirlai mai ania mase akuta them thiamin manrot chelek azei hoi riau maya chuwangin an instructor pon lamatanga ron kaltrin Gary Silver sarin na a hlawh chuak thuaya Silver sa hi mi fel tak mai thenomata na o om khopa mi thra angchi khaneya mase tani na chetla tur chuan a fel ma ma ti turaneya vela hian a mang tangkai ta chat reng boka Karlova Silver sangai natle arin na a hlawh chuak thuaya workshop a manro enkol tua akai sang ta hial boka manro da khom na athota ka chuan manro lak chuan a hun thra anei theita thilkil na ta na an man na sate mem perek chikhat sidrock screw chu an pindan chung kerna manro tan an mang theidon ti ria workshop a hian atam awangin tua main an chiar seng lawa Bonual poni se tu main an hrechuak don lo mase hang screw te hi asela an lak lu don chuan center gate apal tlang ngai dona center gate hi tang le na thok te cell block atanga na thona hmuna an kal don le an let le dona an pal tlang nge ngai an lo en dik na hmun aneya tang te chuan an ip te a thilom te chu do kana an phor chuak vek tur aneya veng tu ten paipon an nayem tian dap tel thin boka vela chuan center gate duty te chezia hi athli reng thina na thokan ban hian center gate mita ngan tama officer pakhat chau om thin ti ria officer pakhat chuan nung dol tu om lovin tang som ni in tar thap te chu uluk tak le a him na ngai tua chunga a endi ga ngai dona chuwangin an vai dap lovin arin zong te chu endik lem lo hian apal tlang tir foti veila hian ria Morgan nena anom dun hnuwa hian rem chang a in hong ta hlau mai Gary Silver sa chuan cho hnu chol ala
workshop an khar ma angai ta he hun hi center gate a tang dap an war vak lo lai ani don ti vela chon hria screw chu a tham chuak ta ne center gate thlen chuan a hu phur ru hle a dapani vai chuan a ro man na zong zong a chevek thei don ani ma se avanei siamin veng tu te chuan an lo dap lo hlau maya asela screw te chu him takin a thlen puya an cover na chu an ran theita chhun chol lai dar som pakhat le chan vetranga dar som pahni in karte tlailam darli le darnga in kara te darnga le chan vetranga dar sari tele kar to pa te an ver thina pakhatin khum chung bera muchungin screw mang hian concrete chu a han khera pakhatin veng tu ten lo kalem ti lo thli thlai thin thungani an hnai ro chu asot lo hle concrete sak tak chu screw ringot chuan a ver sot lowa screw more abil ma boka abil nuwa screw chu thlak le mai thin ma se heti hi chuan kum fe nuwa chau anin ver tlang thei mayang ti pon hlau chu wangin thil rit jok chhuahna ta na man tur an mamo ti vela chon hre chuaka workshop a tubo wanga man thei tur vela chon a zong kwa leta nikha chu silver za chuan thingno na khol lui to thriat dar turin atia vela chuan apart pakhat thir tlon khin thanel nol chu an thil chutna na thahle dona a thil zon nge ani ti hria ma se chu thir tlon chu screw a in alianin a rit dai zoka iptea thuruk theini tolawa morgana achet ve thung angai don ani hian thir tlon chu him taka ansel lama paipon atum don ane morgan chuan workshop a vela tlo turin avakala thir tlon chu akekor chhunga athuruta sel lama pan chu a hlau thong khop mai x-ray khola endigna omlo ma sela center gate a dapani chuan akekora thil rit tak mai chu an mu chhuah kang ti hlau hle ne center gate a thlen chuan a thil hlau ber chu a thleng ta chi renga officer pakhat chuan interjing atangin a pot ranga dap turin pala anor bet tamaya morgana chuan veng tuin akekora dapanga athil pai pona mu chhuah chuan an thuru khai chhoina om vek don ninangai nget man vek to ma se van nei thak lutuk tak main veng tu chuan akekor adap puluk lo hlau morgana chu him takin sela alet le theiane man rothar tu bole screw mang chuan na aso takhop mai ni som pasari chung chu tu ma mu chhualovin an kher tangar ngara an sel chunga calendar a chuan an na tho ni chu an chin chia zela man son that ni chuan smiley face an jek tel thina an ro mana ang thlapin thilakal meka amero chu unscrew in thil sak tak anot tatlat mai le concrete chunga rotan chhun nan an thleng tatlat mai an ro man lok lo le an be sei lok lo top paneya screw le tu bo ringot chuan an ton tlang zo don heklo vela ril ru chuan workshop lambok ka hoile ta thingzaina tan so blet an mang thina a hlui thlaka ngai to chuan an zirtir tu silver sa hnena an pe in atharin an thleng thina heng so bente hi sela kol phal lo top chi ania chuwangin bo thlawa om lo nan a hlui hi athara thlak zel turane amero chu silver sa chuan a hlui an ron ken te chu uluk takin alo endik ngai lem lowa vela chuan chu rem changa lain a hluia pek le donin soblet hluia tang chuan inches liemo inches rukemo vela sei atan ruwa abak zong chu peletin atharin a thlaka silver sarin hlelna telmi lovin so ben an man tangkai thei tur chu anei le theita silver sarin hlelna telmi lovin so blade an man tangkai thei tur chu anei le ta so blade kol chu screw ruk chhuain a hlawh omin poilian zo kania center gate a dapani pala man chuani chuan a hna thona tanga banani baka in khung ran na hre om zeta kum tam tak chung khungani don chiang boka chuwangin vela chuan dapani lo be sengot lovin in thupna thatak amamo ta ne avai hlo ipala a film khur takin so blade chu achunga thukruwa athar rangmaya lang turin achar phui le thlap boka
center gate a thlen chuan vai hlo ip chu dawhkana endik turin a phorh chuaka veng tu chuan atharang maya alana wangin alo hong du lova him takin saw blade po chu sel lama ala lut le theita an sel a thlen hnuah chuan kutlawng saw blade hanwan chu a theilo awangin hanonan la a toothbrush mor lam chu hliau nemin saw blade chu phuma aro hnuah chuan vonna thatak anei ta der mai anin chung kherlaya an mutan rot zaina tur manro thatak anei le ta ne anin chung kera ma an son rol hian an sel chung noi dum le bed sheet zaringot kha atok lova kwa an ver thuk deuh hnuah chuan alang sar don tho ani vela chuan an verna thupnan thil thatak angai to chuak le a lekha phe ka hnoi duma kan tholo lai chuan kan bel don nia hatia mase lungina chuan tape le thil charna reng hi khap thil ania wangin mu mai tur homlem lowa a charna tur dang an mamo tangte hian thil charna tan toothpaste an hmang threina an chung te thalak le dang an tar du chu toothpaste an hnoya a char hnuah po abe nget viau zela veng tu ten lokala piangin morgan emo vele mo chuan le khadum chu toothpaste mangin in chung ver thupna tan an char nana tu main an mu thei ngai lowane chuti rol chuan thir tlon le saw blade te chu man ro hlawm takangai kol phal lo thil ania endik thut na laka an him lo hlea endik thut na hi achang chuan kalpa thuak achangin pindan zong lepse vekte ni thrina engtika nge a thlen don tila chu soilok thei ani der lo inchung ver na thlakhat vel an thok to vela le morgan ate van nei na chuan adai seng ta big love nikha chu officer pahni hi hallway a an ron chuang kaya an pindan lam an ron pana endik thut na an ron nei don ane morgan le vela te chu an thlaphang hle saw blade an kola anin chung ver kuak la chu lekha le toothpaste manga thup zong ania veng tu ten an man ro siam chop an mu chhuah vai chuan an tlan chhuah tumna chu atop ngal vek don baka in khung hranna rei ngial anom don chiang veng tu te chuan sel chu an dap kuala mase mak tak main mu chhuah eng man nei melo anin chung ver kuak le an man ro te chu him takin a om endik thut na kalpa tak ani hlau mai thlani don in chung kerna chu an thokta an screw te po hekin athar tam tham takan mamo thiar zeu chuan adai ta meu lo vela chuan ro manadang asiam le ta veng tu te hna a thut pha chiat dewa wangin workshop asiam that dila workshop thlen chuan screw chu tape in atuama a thut na ke chung onga chuan athun ta veka thut pha ke chu avole thlap boka him taka an pindana thlen pui theinan silver sapuina dila center gate officer te phone velan a thutna sela akir pui phalsak tura varil turin atia silver sahian vela hi aring lakloin vela la hi rin tlakin om thiam riau boka adil na chu aloti hlotlin saka endik na paltlang lem lovin vela hian screw zatel chu pindan lama apai pon lut le theita ne nisom ko pako chung te me mayan be nu juni som palia chuan calendara nortlang tinziaka inchung chu an ker pop tlang theita masen thilker hi atte te ma wangin mihring leng tur chuan tilen alangaya chunglam atanga ronman chhuah theina rem chang omta ka wangin muang changa kherchi ani tolova aranglama anzawangai chumi tur chuan nataka chhutna tur an ngai le ta cheu mai workshop a kongkhar dalna tanan man tubo lian chilu ri thanel nol tak mai chu an mamo don ti vel chun ria kongkhar le dalna hi veng tu te chuan nikhata voi tam tak an paltlang thina asangin mose chuan man ro hlau om takani himole antinge yang le amai ro chu ngai an nei to anen liam mai nikha chu silver sa a ho ma le vel chuan tu bolu chu ai pa thuna man chhuah ani chuan a soi fia theidon lo tin ria ma se van nei na rin chanin him takin center gate apal tlang le ta hlau
thom omlo nan tubo morlam chu teipin an tuama anin chung verkuak sa to chu anti zau le theita ne in chung an verlen nuwa chuan tlan chuak turin anin ro manta veila chuan ngai tua tur thil an la nei nual te ro chu hre chuaka tlan chuaringot kha chu thu khataneya veng tu te buma pindana omanga anin lantir chuan man chuan ni hmain tlan chiat na hun reizo kan nei theidona chumi tur chuan an mani lem siam an tum le ta ne vela chuan ip chhunga thom hno athunin taksang tak mai na siama changphut tuile le kha chopolin lulem asiam tel boka tani na hian lemziana tan le thildanga rong man an khaplo wangin a hmaya rong noi tur chuan harsatna aum lemlo morgana lumena an char khoma samlem an siam tel boka an mi lem chu en chen chuan hriat chhual tak turani masen pindan thima chuan veng tu te bum na tok atling turan ngai zandar somle chan vea in chiarna azoa engan ti thima tlan chhuah a hunta puanan in zarhlia milem an siam chu khuman mutirin thom hno an hli veka kuan verkha ate te mawangin tanglova an tlang theina turin an taksa an chulmoma vela chu ate zo kane wangin akal masa ban phar chungin adara siam rema ha thlak takmain in chung lama chuan achuang chuak theita ain hnoinal na te chu ahma a sabon tui an lo da sa mangin an throfai thuak thuaka thom hno a halea in chung chu alo thol viau to mai borok lu le chhuahna dot lian tak mai hi oma vela chuan hei hi akal na turani ti lo hriat to wangin a honga achunga chuan wak lu ta atopa chuan aluminium phek chha tak mai hian alo danga a theito panain an kuaya mihring leng tok turvelin arek theya chutatang chuan kal lein aluminium tlon pan chi in khangna kha awathleng pheya helai hi pona ahmu ngei mai khani to chuti chin chu azan masabera hian akala hunan nei tam to lova hrein pindan lama akir le ta ne vela hian an pindan an chhuah san theya mase zalen atem tur chuan in chung sang takatranga an chuk thla kala trul don ti hrea chukna tan hian enge kan manang tin an ngai to azui boka an betsi chu thaber don in an hria mase tani na hian mi pakhat chu bedsheet pahnih chia an petrina morgan anen pali chian nei tin ani chu chuan an wai thlak na tur adai teulo antana van nei thla kang reng tak mai chu bedsheet hi pahni ayat tam kol phalaneya an nupui te mo an chung te mo an bial nu te mo in an ron pe ni chuan chu an kol tel phalsakan neya hewang hian an pahnin bedsheet an lo nga dewani poin rin hlel om chung lo bedsheet som pakhat tan la khoma an suin an mani adol do nem ti te anen dik phota athoka ngain tlan chhuahna chu hlen chhuah an tum zui ta ne engan ti mi hnuwa an thom hnon hlipa in chung lama chuan a hmang chi khan an chhole ta aluminium nem chi in khang kha an kuai thla in chung hul hliap nei to lo la ya chuan an chuak theita leiro chan banga leilon raka tlemom na chuan an thui siam chop chu an thla ka morgana kha azam ta viau mai an thui thlak le an wai thlak na tur sang tak mai chuan a thawa mana khur dur chungin ka chuk thladon lo ati tatlat maya an tlan chhuah tumna chu thula an pindan lama lu le mai arot ta hiala mase vela chuan thlali chung velan lo boipui to chu top san tumna nei lo ka chuk masang a him ti hremayang atea mase lai hol vela thlena van duena atok ta hlau mai aban chu bedsheet an hrual na vela khan atang tatlat maya tal chhuah atumna lama avon athla pala fit somthum vela sang atangin atla thlata hnok mai in chung atangin morgana chuan vela leya tlu chu athli renga athita emotiin atla phang hle au turin awmna hnuai in chunga chuan veng tu te nom box sia morgana chu selakir le tur nge hrui hruala chuk thlak tur tia ain ngai tua buai hlea atopa a huai sen na zong som khomin hrui hruala chuan a chuk thla
hlawhna wangin a hum nghet bawk a tlalovin lei rap thei ta ne lei an thlen hnu chuan vela chu a lo har chuak to a mahse tlan a hle a dar atliakin a awma hliam a tura a ke bilh tel bawk a thlali chhung tanin atanga tlan chhuah dan an ruah man laiin tanin pon an thlen hnuwa anom dan ture ro chu an lo ruah man mi alowa an ti sual lian takani tin hre chuak ta ome tlan chiatna tur lir thei emaw thian te emaw an ruah man mi alo lo thei lovin an mania anin dap chop angaya ram hnuai lam an panzui ta ne an milem siam khan zan veng tu te chu abum tluan theya atuk zinga an sela an mani takanom to lowa an tlan chuak tin hre chuak ta chawa an tlan chhuah tangin darkar level atla man to ral khel dara ria banga betsi tin tar an hmu chuan elmira tangin an tlan chuak ti hairual ani lo police te chuan kong an danga helicopter mangin an zong ngal char boka ram hnuaya engemaw chen an biruk hnuwa velana khan zual lam apan zela omreng chiani to lo wangle akal thei to lo wangin lir thei an ruwa anin khal chuak zui ta ne lir thei an ru ti hi police a report ani vat thunga police te chuan chu lir thei chu tanin onna bul kho pakhat horsehead cha supermarket tuala anwa hmuwa an hual bet zui ta boka chawto boxi liamtor boxi vela le thian pa te chu tlan thei ani to lo boina siam lem lovin anin pe zui ta ngala ne man an han ni le ta chu a hremna ana thak khop mai vela chu dane mora lama thona neya kumsang ni somli pakhat ma chuan chhuah theina rem chang anei don lawa athopui morgan chu Auburn Correctional Facility a sonani ve thunga sangni somthum panga thleng chu atang ngei don boka an pahni hian tuma bethei lovin ashrangin nikhata darkar somni pathum chung an khung thina thlali chung an in ruah manale reilote hreawm taka an zalen mane ro chu duom chi alo ani thunga ne